he thil hi zoram chunga khopa khata thil thlengania ahun lai chuan nunaw ati thabarin khomi puite ati chi ai hle ani hun araya tuna chuan thon thungai nom makle rap thlak tak pakhat alonita an hming po hi an tu le fate lo chieremo lo ngai thave anom paltakin an tan hriat nom lo theya chuwang chuan mingdang kan han mang mai ange kumsang nen chuang kai chu zoram mi pui chun lomin makanti mema mumang ang hiala ngai ta po tam takanom achan chu kumsang ni hi thleng zo lo tura mi tam takanin ngaya khovel hi atopan ring em ringot mai ni then khat chuan an thil nei sem ta te po anom hial mai a then chu khovel top hlawa pathian bel tatte nasa takain mangten ni chungzinga chuan puram moya po chu tela tunma chun zu in na sain lekha den le poisa khel vel chi takani ma se kumsang ni chu khovel top hun tura ngain a tha thayang beranu na tuma ma se khovel hi lo top lo ni chuan khovel top hi om tak tak don lo ti na ni nga kadu dan dan in hun ka mangang tin rel ru siama arin lo tak maya kumsang hi an chuang kai ta chu in khoma tum to lawa tunma anun dan thin ngaya buk let le in veng chak mai thai zuar in chu bel le ta chut mai ni anu puirin puide afa pa la no pang ve tak shilian ta chuan apaum dan chu makan ti in anun luya alet le chu puyan ti tak zeta arui chang hi chuan anu pui pasal lui thangkhu ma hi athik tlat china afa pa po chu thangkhu ma fa ni hi ti in kholaya aw chiam chiam thin thangkhu ma le rin pui hi tleirol at la ya ngai zong ania in ruve zo in khali vel don chunin kolvea ma se an chung ten in rem thailo wangin anin nei zui lo ta khania ani ang khote a chuan an hrichiang hlesia anun lui chu thup theimol hek lo zan kha chu rammoy zuroi chuan an nu fa chuan an hot chuaka pirin pui chuan mun dang pan pui du lem lovin an kot la ya chuna ria pui maya afapa hril lian apo kumsom pani vel atling ve towa anu kianga chuan nu puthang khu ma fa so kaniam ni ka hredu ni ka pa hian thang khu ma fa pa min ti fo maya ti in mitui ka zoi zoi na zota pirin pui chuan ipa zuroi te chuan du du soyalom thu tak khu ka khuk pui chi poni lo chu enga ma ngai su ati deuh maka ma se hril lian a chu alom theimol lawani nu in thenula kan pani nom mayang ka pa hi kaning to ni in mangai chuang lo ati ve sep sepa anu chuan boya ngak shrap shramang eng tikai mo alain hu chuak ve e memang ti in sum huna chuan an riak maya jing khwa lo wara puram moya chu lunabur hian aron thang hara anu puile afapa chu kai thawin in lama chuan a hruai luta in biak po chu anin be chun zom lo pirin pui chu a khwa sikna sa hle a hril lian ala school kalangai boxi anu le pa chaw nom tur chungai tu hle maya anu chuan ai ronga bol thailo wangin choi turan nei lova tin apa hian an poisa zuin nan le poisa khelna na mang zo deuh vek bok hril lian a school kal tur ain siam mol mol lai chuan puram moya chuan hrila school kalangai to lo kan panhin huan hi en kolang ati deuh muka apa thu soi chu an hial ngam lo na samai sia a rui laya a thu soi pon hial ngam lo ania a har fim laya a thu soi phei chu dek po ti ngam lo chumi jing dar som vel chuan an ina hian khotang hroi tu ten ron lut lola pirin pui chuan thu thlenga mu chung chuan e khai purin ate chu in va zom khep khup ve enge ni ta tin lo chon wara puram moya chuan room lama alo lem le kar kar to bok hril lian a chuan a thayang tokin ai rong chu lo bol ve boka purin a chuan hei piswa ki te nu pa hi an ron kal ngun takhop maya in pa hian cheng sing hi lai bat sakani oma tun thla kan lain rul thailo ni chuan kanin hun hi ila don nia tin anin remani ome voi tam tak kan hril towa cheng khat point min rula tum si lo tin an ron zol kawani hi an ti chuar chuara piswa ki le puwara chu an mela chuan an thin rim tak zet te hriat hei lekhan ron keng boka chu chu puram moya in tiam kam na le a poisa puk zat te puram moya ming sain ngai te ani ruma tangin rui chur hian puram moya chu ron chuaka awa mak bok ve mole suaki nang ni aru ka zuzuar nang vc pirina an zu te khaman sakta cheu aru kin zun zuara mi pui an hrai na poisa ka puk sakani maya a hrim hrimin tun tharal main kan ti kha aron ti treng chak isuaki pasal chuan ehe ramzu he lokalte dule kan zuarang wai men hena te min lo report thul kan chele vek kan zu zor vai khat ma manan la nei lo kan zuar nei ti proof na po i nei hek lo patling le patling chu in noi khore pre pilani mai lom ti in
ipte pui tang chuan chem chu aron phora VCP purina chu lo in rol vatin khai hetiam tur ani ngai lo tin azu zor le zor lo chui lo boina tur po ni lo ka tan lo ve chuwa zungol vein zuzuari musit ve khang lang po hi dik lo tin azu zor thua hian anni po kashila kan thethoi reng towa kanin manani chuan tin kanin warning vek to kan laman thei lo mai ani in boina hi chu lamani lo ka khotlanga boinan na ya min ron pana chu kan chin fel tur ani kar le ni lai ni ya VC code kan hongang ta chuan rui hlek lo in ronin lanang che an soi hi dika ibatak takani chuan inin tiamangai om lo ani chuanin inin hi chan mai anga yang piswa ki temel pa chuan nangni po do tain pu ni chuan kati to kha te in achuak nul nula piswa ki chuan ramoi kanin ha voi khat po ron lang lete tina mita tak chuan amela akok deu sal bok puvora piswa ki pasal chuan a khamphai zo ngai hodu ni lo chuan ron lang to hlek su ati ve ta khar mai an kong khar deu thok chuan kong ka chu khara an VCP chu an zui chuak ve hala pirin pi chuan chu thi za chat engatan ngei pu ka engtin nge tun thla kan nei man rengang tin mitui parol kiang chuan a soya puram moi chuan in du le chuak ula ni mai lo ati deu muk sila chuan apa huat na chuna sa to tak zet puitlin watwata apa seisak chu thil chak perani hun le ni kal le hreta VC ko chun hong tangeya hiswak de chuan thiam changin anin chun chan ta ni pirin pui chuan thupa choin atrap na sa hleya ma se piswak ki chuan ngai dama tum bo lo tunkara in thiar suak thur chuan atitani puthang khu ma chuan shrilan hne na hian anu chanchin chu zot fowa chumini po chuan shrilan hne na chuan anu ne na an chanchin chu lo zot le mek bok shila hian apa le puthang khu ma huat dan hi ain angvel reng mai ome thang khu ma ti ming anin chunga ri reng te chu hne tak zetani ma se no pang mai alania puthang khu ma chu thatakina chang ve zela dik tak chuan thang khu ma hian rin pui hi adu lo wanga thena ni hau lawa an chung koin rem lo wang chawania rin pui nu le pa kha a ho em thina na takin awati thin chung te chuan an du lo na ti zual zel boxi rin pui point anu le pa aza lo em awang chuan ado thei to ngang bik lo khan a then tamai khania puthang khu ma hian nu pui nei nu kum tamaliam nu point rin pui angai hi bang thei lawa a thlir le vung thin puram moi hian hei hek lo chu wang chuan thang khu ma huwa thi re thei lawa han ti vak ton se moi lovin an khosa la ni boxi lo rin pui lai na uk sak em ina shelawa ma se thik thu chia thi chu azel din thiam te ta na an ti zong hi ramoi hian anai zawa an fe hong anin zuya mu fu palte zanin khom bang anin zui ho mu fu zek te hian ater ngal at thin dik tak chuan an huan kongain anga an veng lain ang bok in zui ho pal zek tum chu om lo thei bik si lo rin pui chuan hlau thong reng in hun hi mang ani ber chutia VC ron rel taka chuan ramoi te chung chu an huan thlama chuan an khosata ni rin pui chuan afapa chu khongai em awangin apu te kianga om turin atia ma se thila chuan anu ma chawa kalsan chu she ve boxi anu le pa point an nu faron hole mai turin an ti fawa ma se rin pui hian a mangai em awangin a kalsan thei si lo ni mai chia hian a thin lung zong ami mangai to chuan mia chanchana she lawa nata huama mual pho huam thin nie du taka na ya pasal hi a phat san thei mol lawani ami tui tla te chuan kong dika hruai le thei abai sei tlatani shrila churai lo te chu huana chuan om vea ma se pi te chuan an hruai tange nge ni puthang khu ma huan kal chuan rin pui chu alatlo fawa rin pui chuan an pa hriat lau ru tak hian abia han kalsana tumpo hian ati ti pui tlat mai thina a chang chuan a kalsan luya le lama moi lo taka biani lawa han biak chiat ngot chu a puitling no zian a hrebok si chutia huana an hanom dei ta ka chuan a thoven thak riau hian a hria zalen jok dei nen hriani puram moi chuan a zuin chu thul chuang lawa a maina chuang maya mihring hi baidon nei nan he to chuan ti hre hin lo nei to lo te poniang zan khat chu rin pui in ngai to lungpuam chu a tap chuak hoka an huan chon chu thla chu na chhun poruya tunma a hlo thin em si hal uri le thizun sham te chuan hlona a thlen phalo an thlam lu ka chuan thuin a tap chuak hiala puram moila do thleng bula a chat thla a let ngut mai si pirin pui baidong lutuk chuan an pa zuin lai zong chu a in khola
in har sa ti na po nei lo no li do na in nu chuan alu ritin a khomu te chu pheru ya chu ti rol chuan eng tin mo tak zang ho hian in ria lung cheta ka tra ta chu nuama ti phian zoka chat thlave dai khopa in lo lo chu atum ta te chuan pon lu ka chuan a chat thlave ta bula chu zan tang chuan zuin chu poi ti lo na anei to a an pa nen chuan an in dun ta zeu zewa a that chetel tel bok ni kha chu an tui lak na pai pachiang lo tlat maya an chak tui an lak na chu a han en tha ramoi chu a rui le hu to a tani tlak don sur sur ani to miawa a rui a hun le to ni an tui lak na zon a han thlen chuan pipe chu a lo in phoi dai hi lo nia rin pui chuan tu chuan nge mo lo phoi ni tin a siam thamol mol anung lam atang chuan mi papa kha chuan aron hup thuta tu dang ni lovin thang khu mani rin pui menon zuila kan nu so ka then mayang ka ngai che hi re thei lo ni ati chuan rin pui chuan thang khum ite nom e mai min kal san te ati bak deuh lara thang khum a chuan tu nai nun a hi chuan nu mang ati le khera rin pui chuan kalaka hian bai sei tur pakhat mai nei to lo khongai min kal san te he tiang zonga min lo la bai sei renga nei chuan ka bele to lawang che ati ve maka thang khum a chuan a han ko aluya rin pui chu tang na savia mai thang khum a chuan rin pui zurim nam deuh huam chu sia in a tha ti palani ka du em chia ati ba nia ya rin pui chuan thang khum kan upato khang kan non lui kha chu theingil hun to theingil to ro ati chuai ra ya thang khum a chuan ole ole ka ti palni tina kal san ve maya kar to pa piang hian sila chu anu le pa mutur chuan a kal thina anu chuan zuri malo nam hiam thin chu aril ru na tak zet ma se ti thei nei chilo ram hnoya anom na po thlatama liam to a tuna chuan rin pui poin zu in chu ngaya nei ve to an pala a chetul tul mai si hun kal zelin kom hian la vai to a kho chunga bu faila an ho ti lo chu khuan lut ngai meu lo a changin sila chuan bu fai chu wada sak thin bok thang khu mala kumdang ain na thok na sa ariak ve ta fo mai thang khu manu pui chuan a thik thina ma se rin pui ri lu chu ria se a thik hau lawang tu kha chu rin pui zan chuak chu ho tammi alo mai ramoi chuan an vaw lui lama te a zong chiama a mu bok si lo thang khu ma khwan kal tur chu mo fuin anu pui chan chen chu hrila thang khu ma chuan a zon pui na sa tlani tlak don thleng poin an lam lo khwa khawa zual ko me nge tin kholam chu pan ngala khomi nula le tlangwal chu anin hor khoma rin pui zong tur chuan an chuak sup supa an zong ne aviau mai ma se nu ma tur om tak ngel po an mu zo lo tam tak chuan khomu choi aniang an tia an ngai dan an soi sap sapa an rin thu tenen an zel din kwala an tham chunga chuan rin pui kor thler deuh nuang le thisen tlem a zong kai chu an khowai me hroi tu pakhat chuan muin an VCP chu shila ngai dan an nei ta a pasal tha ngai chu nin ringa ma sela soilang lawin anu pui chu arwang tal mu tumin an zong renga mizo dan ani sari an zon nu chuan an bai dong ta ni a fa paril ru chun na tak zet ma se ti thei nei silo tlang kam ti ti tangin apa thanin rin thu te chu a hre thoya ama poina rin dan ani aril ruwa chuan phubalak do na lian le maya apa chu ladop chu angai atum rammoya chu boi to hle ya anu pui thom chu hre fowa a thla te po mu thin tin rammoya chau lo po midang lo sul hong tlai deuh te po hian an tui lak na bula chuan rin pui ni om deuh hi an mu thina a lo kau le lo thin zoram hun sang chu thu chuan a deng chuaka no pang zan leng in ti thainan takan manga pirin pui thlain ala don che an ti thin chu tiang an soi chu hrila chuan a hre fawa aril ru na thin hle tuna chuan a taksa polian ve wai towa tleiro la chhiar thei ani ve tan to arukin anu tha mu ve tum chuan a kal fawa lui kal chuan lamte hian an huan lama chuan a kal thin apa po chu a en thla fawa ma se pala aril ru boi deuh tlat se zan kha chu api bula lui ka kal le dona zana karon holo mai thei tina soya api chuan a ngai tu aviawa apu chuan engemowa silai hi kengro tin an rap chung sanga ada silai chu a kentira sila chu ma chau chuan huan lampan chuan a kala apa chu zan khuwa thli thlai tumani apa lo hlan chuan an thlam hnuai lam chu pana chuta tang chuan a chezia vel chu a en renga
tlaya nia ni kola herliamin kola sen phuta zana thom chuat thin ran nungte an ron chiar nia chana ramoya chuan anu pui thom no chet niang chu enin anui le suk thina tapenga chuan alang chiang viau mai a papa chuan aring dik ngei nei theta thom chuat lukin an thlam lam chu pana apa chuan chem lo chu in sa tum shila chuan silai na tin bok ka maya she lo tak taka amit meng chu sen ro ma ramoya chuan a papa chu enin ti she nei lo ti sha chianga local te ka papa min thlui thlai thin ti hi ka hriat na rei tolom ma se inu hi ka thani lo ati chia chu thrila chu rang lutuka dok phain apa chu ko abet ngal chu ta he kor hi kanu kor ngai nat ber khania inui so hle kha ti chuan kanu kor thler nuanga thisen kai kha minan soi ve ka sin ka ngai dami du chuan aruangi dan tal soiro tina rek beta rammoya chu atak sa chak lo bok nen shilabana chuan theilo in a benga thla turina ngen shila chuin ngai tu fimin apa chu thla apa chuan kaipoin mi soi chu ka hrialom hei hi kan wawa in bol pa in ka thangkam ka ena chumi tum chuan inui na ha ti chuan mau hriam karap ata inu chuan akoru em chu pot thlerin ka ke chu min tuam saka ama bok chuan a pai phallo wangin ka keng chhole mai zo kani he kora ro em chan hi chu ka tlang wala ya aizo ka kaltuma ka hun sakani wanga sin inu kha ka mangai tak zeta ka rui at changin kut chu ka thak thin ma se ka at ber lai point tha ka tum ngai lo min riat chian kha atia amit tuya parol ve kianga rila chuan nang bak rin tur dang anom lo thokla khal pa chuna tilaya inu tha hian min ron tlo fo thina sin engemaw min hril tuma nei nin ka hria ma se ka zui don hina bole dei zela ati chuan rila chuan voi tam tak kanu thla mu ve tumin ka chuak thin ma se voi khatma kala mu ve thei si lo fapatan chuan nute no pangin ti thaina na an man na je hi pa enga tinge kanu khati e mema iti khongai thla ka puthang kho ma khan voi tam taka chanchin min zota mu tum thin kanu khan voi khat po pan ngai lo itanarin om te sin ti chuan kai hi fa min pom ngai lo boka mangai na po ka dong lo thang kho ma fa kani lo zia hi voi tam tak min hril thin tin apa chu chu achal apa chuin ngai tu awang wangin boya kati palani ka roi kha ka sual tat thina kain tha thiam bik lo tin angoi wanga nakina chuan ehe thang kho ma tin ron ding hluaya boya thang kho ma kha aron zan chu ave fo takasin inu chu mu tu manga inu du lo hi a khoi ni mai thesin ate chuan thila chuan kapa thang kho mai hot na hian iril ru ti boi to ni hi ti na chua san maka an huan waw lui lampan chuna chuaka a mun azuk thlen chuan mui lo cha mek tlangwal thomte azuk muwa thomte chuan in thom ko lo hre renga karon chhodu trepa ma se chung ko in kara ronin zep ka ngo me mai ti in karon chhodu talo ni kha alo ti chuar chuara rila chuan uthom kanu thla hi i mu ve toem ati chuan lamu mi alo an soi mai mai aniang ka kalngun hle nia vai khatma kala mu lo in ti thaina mai aniang atia rila chuan mu tum hian vai tam taka kala ma se kala mu thai mi si lo ati chara anom na lung pui chunga chuan thomte chuan ziala chu khulat hlata apa ne na anin hial chante chu zota thoma hi ano pan lai poa minan ti du da changa lo chan ve thin tu nia shila po hi na ring ve hle a apa thu soile anin hial dan te chu a shil ta veka thangkhu ma hing a soi chuak chu thomte chuan i soi chu ta ka chuan khamini khan thangkhu ma khan zuri maron nam ho vi wasin khuaron tlan hoa a to ma sak ber kha kania karing hlel ve tatlat mai inola a childan la kan hreveka ipa hi chu ani karing lo ati chuara rila chuan ani em donem ni ma se kan choidun chungai ni ti in an pani chuan in thurwa sa po ni lem lovin chakai chu an chit duna an man thaphian le ngala thangkho ma chului kalpuya soma dop chuan tum ta ni thoma le rila chuan thangkho ma chului kala le sachan puyan wa som fawa ani alo buai lai ni bok nen alo hnal zel mai si thoma chuan thiam taka wa thlemin atlang walaya asaka an soidan chanchin te chu awa soi pui luama ti chuan thangkho ma po chu a phur ve ta khop mai thoma chuan aman ngai san wang hrim hrima kalpui ve cha kan ni thute a soi luama huaisen an ti zia da chu thiam taka soin karlein rin li lama chuak tur chuan an som thu thai ta ni rila chuan a phur to in a hu phur hle a anu thukru tu emo
thật tuê mồ à lâu ni chuan anh thấy anh biết soi saka thả về mấy bộ sợi lâu ni à hun cho thèn ta anh bắt hung chọn lại làm dar ngà vel chuan anh chua cả sa chang tu rangin anh soya thằng khu mà bộ chu à phur le nghe nghe khua chun ngạc thì mà thằng khu mà chuan enga tinge sila te zawa chuan kan top tak dai ya helai chu thoban threna san ti kha an kal tumna an la thlen lo mai baga an soina hun ne na ain an lo em wang chuan a ngai thatha lo hle ya an ni chuan helai hun hi kan ti chu ni ron kal du lo kan hlawa kan pani ngot chuan kan ngam chi bok chi lo I hawa helai hun sang an ti hi lu chua kan duwa sapon thavio sin tun na hian tu man kal ngam lova ati chuan thang kho ma chu phur lo chet chuan abu ngau ngau zana ni ya thla chu ron chuak tana ala bial lo deuh na a eng nuam tok tok khop mai thang kho ma chuan tunang thlen zana phe hi chuan sa hin chuak lo khop asin a han te le a hlau ro deuh to ni sila chuin sum thei lo lek lek to a kum som pali vel lek mani se na shama thok na sa a taksa polian ve wai to a hun ton na zir lo nge a zir kan ti jok don a hun ton tam tak te wang chuan a ril ru po a huai pha le nge nge ni thlang lam ko rom cha hrut thla kan tia thoma chua lu tuk lo nan a puk lama hruai an tuma thang kho ma chuan ngai ngam lo zet chuan a zui ve nak nak ringot mai ni ti chuan rei vak lo an chol nu chuan shila in sum thei lo chuan a khoi tran ta thang kho ma chunui ha khakin hetiang hi moin lo tum lok chu ni china tang khan enge mo tumin nei ti chu ka hrialom atia shila chuan kanu khai khoi tro se chil deuh nak chuan atia thang kho ma chuan I molem ni inu kha ka hmanga yasin chu tiang ti du chi mu chuan min huem ni ala ti ve fana shila chuan a beka chuan han nek chora nang lo ni turanom lo ti in atlu chu rek le thoma chuan a tha mai hlawa a han dang dewa ma sen ti hlo thon lo chuan ain puang tuin an ring box si lo thang kho ma chuan hetianga do tamin puwa kotmin thla khi in lamol phozok khopang ala ti khar khar mai thoma chuan khamini khan hlau tho takin ron tlana tun ma zuin ngai mi lo tun hu thleng poin aniang in ka hrengai lo ma se zuri minam hum hum nei kha khamini kha ngai to le te tin zinga bo dei to taya chau iron kal te kha enge chan in rol la chui nei ani ati veta thang kho ma chuan nia khamini khan rin puin en jo kalin hunge ya ram moe zu fang chu kan hop do na kei chu kan huan lam panin ka kal le ngal mai ani ati chuan thoma chuan khamini khan zana tangin ron ho to lawin ti sia puram moe nen khan abawni inin mu boxi engom zia alo ti le avat thang kho ma chu ameng boi to hle ya ngoiro abaw ma tlai zo ka ni ka chi ai veka thil ka soi sual palani sila chuan dot soi su kanu chau kha ka nei chuna ni sin chu wang chun engma ti she ka nei mi alo nia ti le silaya tin chu rola a thin rim lutuk chu a khur de bop bop bok thoma chuan ala beng dai sham shamani ma se athu soin an lo tak no ya chuan sila chuan ani nge ya ring to a an sum thei to lo silai chu ron choi kang le thutin na met puak ta ma se thoma chuan lo nam sonin a fu lo chia chiani thang kho ma chuan a hlau e mema ka soyang ma se ka du reng wanga ti ka ni lo ati chuan thoma chuan sila chu lo beng da in khami hun lai thil thleng kha a soi ta ni an tuilak na khi dum hian an ho thina chu tiang huna chuan tuilak na bula khian ka muzia ama ne na hun thol kan nei thei ringin huan po ka kalna sa adik tak chuan rinpui ka du na hi are thengang lo ni ma se rinpui chu apasal laka alarin om tlata ni khat chu an tuilak na pipe chu ka kallamin ka phoi saka tlailama chuan ka ho ma ka chang renga helama hian in hriat angin huan nei kan tam lo e mema anei hola hian an ngai sak lu tuk lo rinpui chu aron kal nge ya ti chuan anung lama tang chuan ka kwa ka du zia ta chu ka hrila ma se min ten thu te soin amit meng chu dik lo ti ka hria ka han ko nget sawa zuri manam hle ti ka hreta ni ka ho sana chu ta tang chuan ka hel ru ta renga tlailama hian an nu pain an rui zia thina ramoyala achat thlama sia chu churem changa lak tumin ka hel char char ma se min hial fi thla thak te chuan keima swalom ka thunun thei to lo ani berang chu voi kha chu an tuilak na ber kha anu ta vek sia kho in vaw lui le kan vaw lui in fin na khon ai ot ka doa chumi ken level chuan ani rin pui chu vaw tui choi turin a maina ron kala zuri manam le hle a amuna fal to bok nen khoi ngai chu ka tum ta ni
te chuan ka khoi tange ya a roi bok nen aw po aw lawa ami tuero aluang zoi zoi engma soilavina chhole ngal nal nala ke chuan zozial ka zu khutul tola ti fuin ti takin ka thuwa raivak lawa chuan ai ot chu enin kan hona riak tur chuan ka phai ta ni abak chu atuka ipaina lo zong kha kanin huwa chu zong chu ani mai shila chuan a soi zo rual rual chuan a hmaya chuan a han hnek le ngal chora a soi lai zong khana kut chu hum ruwa a khur bap bap reng to khania thoma chuan a lo man bet ram rama a soi zo ruala a tha rual chia chuan a in sum zo to ngang lo chu a cheta ni a khoi na lo tok tur chu a lo dang ngal pata i that lawamo ani chuan eng tin nge bosi thoma chuan chang fak hian atia thangkhu ma chuan ka hrebik lo ani khongai in min ngai dam ro ka hriat zong zong ka hril to cheu atia hrila chuan tiro uthom kan thlam lamai hruai teang tin an thlam lama chuan an chho puya puram moya chu biang fual deuh pur mengdul ru hian tap chaka chuan mailum alo aya hrila chuan thangkhu ma chu thlam chunga chuan an nam lut tropa thoma chuan hreinin thlasung viau ma se ram moya chuan chu thi nai mo chu bo dane mo chu a hre turani ti in hrila hena chuan a soi siam siama hrila chuan idu dan dan in dopro kapani ma se fa angin min en ngai lo atia ti chuan roi bola lo om rammoy chun dopta rammoy chun nui so taka hrila melpa chuan engkim ka hril to chea min la ring helamo hei inu bial pa po i ring helelo nang hi ilo warap thlak ta ve ati ban deuh chara zanin hian ka that hre mi lo cheu tin thoma chem te chu phoya kanu kha aruang bo mak thai ani chuan nangni pani ruang po hi abo mak thayang ti hre ve to pro kan khuwa thingtlang khomong pinga hian khoi police ma anron kal peilo vc case zongin kar ni ba ka dai lo to pang chu wangin thi ngein du in puan tin chem te nen chuan awawa thangkhu ma chuan khamini khan luibula khan nangma ang deuh kha ka mu zuai cheni minron mu ti ro tin rammoy chu en kala rammoy chuan ibial nu nen en khosalai khamo mote reng mai inin thla thei si lova pakhat zo kala bo tamai ani kha ati chia chu hrila in sum zo to lo apa chu nek thal to pa apa sual lutuk chu makati top thei lo ani thoma po chuan dana tum to lem lo hrila chuan aruanga dana zo tin achir de pop popa te chuan rammoy chu ain puang ta ni an thlam hnoya an thin khon hnoya chuan phumin thoma chuan chu mi sual pan hi chu ton beta hrila nen chuan pirin pui ruang chu an hai chuaka hrila chu au chuak khoka atrap na sa hlea thoma po chuan nem dan waka thiam lo rang takin thlam lam pana tlan chole ngalin rammoy le thangkhu ma chu a hnek pop popa an zal nok mai rammoy phai chu a che to lo thoma chuan amara han deka amar chu ala om ma se insum ri turina tia anu ruang la om ang chu thata ka phonin an kalsana kholaman pana khotlang mi puite an kau khoma te chuan chumi te pani hruai tur le pirun pui chu zaum zo ka william na nei turin in lama waime po an lo in ruam man boka tlangwal tam tak tha chu za a an lung oi lo poi khoi tu te chu khoi ve nge yan tum alung oi lo fal le pirin pui u naw hnai panga vel chu lo zuk thleng masa in rammoy le thangkhu ma chu an zuk ching fel ta ni thlaman zuk lut chu ruang mai an lo chang to a midang khoi tum ra na kal te pon thilom zia chu hrethiam halin mien lo kal tam chuan kan zuk kal thla kha kut kan han thlak dewa an sahua tan to palaniang ti in tu ti ber nge chu an soi du talawa te chuan ruang pathum chu an hon ta ni chu thu chuan zoram pum afan chuaka chanchin bua ten chua ma se tuna chun hun te liam tam towa shila po pa ni to in chung ko te adin ve towa nupui fanaw na in lim takin anom to ni khati zong khani e thon thu thawani ti khamin lo hriat sak le teu atak ve chan poni lem chuang lo ni ai thatu te zong zong chuwa kalome chuanin ni zana kan thil ti vel kan zawa vaina ka ziak le tran towa chuan nak to ka chuna ron chuak thai to tura nga yang